Awle, hei dar 11 a lo ni ta a, chhung inkhawm kan lo tan dawn tawh ang a. Pathian khawngaihna kan chang a, zpm te hi kan van nei a, vawiin ah pawh chhung inkhawm hun tha tak mai kan nei leh thei dawn a, Pathian hnenah lawmthu awm sela, kan hun hman dan tur tlangpui Kan chhiar chhuak ang a, Chairman hi R Sanghnuna General Secretary, zpm General Headquarter ka ni a, Hunserh Upa K Lalrinsiama, Secretary, zpm General Headquarters. Mi thar lawm luh tur kan nei a, a lawm lut turin kan thusawitu Pu K Sap danga Minister, Home, UD and PA, Others a nia nga, chumi zawh thusawi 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 turin Pu K Sap danga Minister kan sawm ang. Chumi zawh lehah chuan kan lawm luh hnen atangin thusawi kan ngaithla bawk dawn a ni. Chu chu kan hun hman dan tur tlangpui a ni a, vawiinniah hei kal pawh kan thahnem, kan puitling tlang chhe thaw hle mai a, a lawmawm khawp mai. Kan programme angin kan kal nghal mai ang a, hun serh hmang turin Upa K Lalrinsiama i lo sawm ang u. Vawiina zpm General Headquarters party chhung inkhawma lo tel zawng zawng te leh hmun hran hrana kan lungrualpui te Kan Lalpa Isua Krista hmingin chibai ka buk cheu a, duhsakna kan hlan cheu a ni. Tukinah hian rilrua kan han dah tura ka duh chu zuitu tih hi ka rilru a lian khawp mai a, kan sawi zau hman dawn lo a, Bible te kan chhiar anga thu tawi te kan sawi anga tichuan kan hun te kan duh tawk mai turah kan ngai a ni. Pathian thu thianghlim i lo ngaithla ang u. Chanchin tha luk a ziak bungkua chang 23 ah hian tawi te te in kan chhiar ang a hmun thum lai mi chhiar kan duh a. Tin, amah vekin mi zawng zawng hnenah tu pawhin mi zui a duh chuan mahni hreawm pawisa lovin nitin a cross puiin mi zui rawh se, Lal Isua'n a ti a ni. Chanchin tha luk a ziak a mi tho bunga chang 27 ah hian chang 27 leh hnih riat hi kan chhiar leng e. Tin chung zawhah chuan a chhuak a, chhiah chawina hmuna thu chhiah khawntu pakhat a hming Levia a hmu a. Tin a hnenah, Mi rawn zui rawh a ti a. Tichuan engkim a kalsan a. a tho va, a zui ta tih kan hmu bawk a ni. Chanchin tha Mathai ziak bung 19 chang 27 atang hian kan chhiar leng e. Engkim kalsan tu ten lawmman an nei tih hi tilai hian lo lang a ni. Tin, Peterana hnenah, Ngai teh keinin engkim kalsanin kan zui ta che a, Enge kan hmu ang le? an ti a, a zawt a. Tin, Isua'n a hnenah, Tih tak meuhin ka hrilh a che u, siam tharnaah chuan mihring fapa a ropuina thut phah a, a thut hunah nangni mi zuitute ho hi Israel hnam sawm leh hnam hnihte chu ngaihtuahin lal thut phah 12 a 12ah in la thu ve ang. Tin, mitin inte emaw, unaute emaw, farnute emaw, pa emaw, nu emaw, fate emaw, ramte emaw, ka hming avanga kalsan apiang chuan a leh za an hmu ang a, chatuana nunna an la chang bawk ang. Lal Isua zui hian lawmman ropui tak a nei a ni tih kan hmu a ni. Amah avanga chantuten a leh za an hmu dawn. Chatuana nunna nen a va ropui em? Ti hian tawite han sawi hlek kan duh chu Tunlai khawvelin a ngaihven ber pakhat chu zuitu hi a ni. Social media khawvelah FB, IG, YouTube a zuitungah chu intihtheihna tham a tling a, sum leh pai hmingthanna leh larna nasa tak a keng tel miau a, ngaihsan loh theih pawh a ni lo ve. Sakhua chuan zuitu a mamawh a, hruaitu pawhin zuitu a mamawh. Eng sakhua mah hi zuitu tel lovin a famkim lo va, tu hruaitu te pawh hi zuitu tel lo chuan awmzia a nei phak lo. Hman atangin ngaihdan fing pui pui a lo chhuak tawh thin a, chungte chuan zuitu a nei loh chuan rei lo teah a ral mai thin. Chuvangin zuitu hi a thil zui, a mi zui tluk zeta pawimawh a ni a, a te thei lo a ni. Chuvangin kan zuiah kan chian a ngai a. Kan tih dan emaw, kan dan emaw kan hriat chian a, kan thlen chin tur pawh kan hriat a pawimawh hle a ni. Chuvang chuan Miin sakhua maw, thil amaw a zui chuan beisei a nei thin. Chu beisei avang chuan engkim a chanin a tuar a ni thei. Nimahse, a tawpah Lal Isua sawi ang khan Lal Isua zuitute chuan a lehza an hmu ang. Chatuana nunna nen a ti. Chatuana nunna tih hi ti zawng hian sawi ta ila, lungawina ti zawng pawh kan sawi thei awm e. Hei hi sawi zau a chak awm khawp mai a, mahse sawi zauna hun a ni lo. Hetiang kha ka han sawi thei tawk ni se, a thu kan sawi te Lalpan kan hriat thiam theih nan mal min sawm sak theuh rawh se. Pathian hma i tawngtai ang u. Lalpa kan Pathian duh tak min hmangaihtu vawiin min pe a. Tun hunah hian zpm General Headquarters ten kan tih dan pangaiin i hming kan lo lam leh a. Lalpa i hnenah kan rawn inkhawm e. Vawiinah hian nangin min awmpui min kaihruai la. I duh zawng kan tih theihna turin nangmah zui turin awngah min siam la. Lalpa kan Pathian, nangmah zuitute hi a chang chuan channa vek angin sawi thin mai la ni mahse hlawkna nasa tak a ni. Mathaian a zui che a, engkim kalsanin a zui che a. Lalpa kan Pathian, Nimahse a tisual hauh lo a ni tih kan hria a ni. Sum leh pai tam tak eizawnna tha a kalsan a. Nimahse Lalpa kan Pathian, he khawvela a la ngaihtuah ngai reng reng loh lawmna famkim, lungawina famkim Isua Krista a hmu a ni tih kan hria a ni. Lalpa sum leh pai te hi kan mamawh hle in kan inhria a. Eng atan nge tiin ka inzawt a, kan mamawh leh kan duhzawng leina a ni. Kan mamawh leh kan duhzawng chu eng atan nge tih leh taila kan lungawina tur a ni kan ti thin. Nimahse maw khawvel hian kan lungawina tak tak min pe thei lo a, la Isua chauh chauh hi lungawina famkim min pe theitu ni tih min hriat nawn tir ang che. Lalpa kan Pathian, vawiinah hian kan rilru awm reng chu kan Chief Minister a ni. Lalpa kan Pathian vawiinah hian i kaihhruaina leh i venna chang sela. Lalpa kan Pathian, nangmah tih chunga ram rawngbawlna, ram kaihhruaina hna a thawh theihna turin finna i pek kan duh a. Lalpa, mihring finna leh thiamna hi a tawk zo hauh lo tih kan hria a ni. Nimahsela, Lalpa chutiang hun a thlen pawn engkim ui lo leh hau lo e petu khan kalsan lo la. Zoram tan leh mipuite tana mamawh a tih zel theihna turin leh Lal Isua Krista chawimawi nun a neih zel theihna turin tun hun thlarauin buatsaih thar ang che. Lalpa kan Pathian, kan Minister te, kan mla te kan rilru awm reng. Ram rawngbâwl hna theih tawpin an thawk a, an buai em em thin a ni tih kan hria. Lalpa vawiinah hian Thlarau Thianghlim nangin tanpui la. An tih tur dik tak an tih theihna turin leh he ram tana i ruat ang ngei a rilru thianghlim rilru fel an put theihna turin sual leh thil tih theihna laka ta te, Lalpa mi duham leh pamham mi awkhrawl te lak atangin nangin i hum kan duh a, i khawngaihna kutah kan rawn hlan bawk e. Kan party hruaitu te zawng zawng pawh nangin awmpui la. Vawiinah hian he party atangin mipui rawng kan bawl a ni tih hria a, chu mipui rawng bawl chu kan Lalpa Isua Krista leh a mite rawng bawlna a ni tih an hriat theihna turin vawiinah hian khawngaih takin thinlung thianghlim pe la, rilru fel tak pu thei turin i khawngaihna leh i tanpuina kan rawn ngen sak e. Chutiangin keini ho pawh hi Lalpa kan Pathian, He ram hi kan ram a ni tih hria a, kan hruaitute kan kan hotu tak tak te an ni tih hria a, Lalpa an hnung kan zuina kawngah channa tur, tawrhna tur a awm a nih pawn Lalpa kan Pathian rinawm taka hnung zui thei turin min pui la. Chutih mek lai chuan hnung zuitute lawmman hi a awm a ni tih nang min hriat tir la. Chumi chang thei tur pawh chuan i tanpuina leh i remruatna kan rawn ngen bawk e. Hmun hran hrana kan lungrualpuite zawng zawng leh Zoram mipui nangin awmpui la kai hruai la, vawiinah hian ni hlimawm tak, ni nuam tak an hman theihna turin an tan kan ngen sak e. I ropuina turin heng hi kan Lalpa Isua Krista hmingin kan dil e. Amen. Upa ke Lalinsiama kan lawm e. Kan tana pawimawh tak kan ngaithla thei thin te hi zpm kan vanneihna a ni zel a ni. Hei vawiinniah hian khawpui pawn atanga lo kal te, kan hotu midang te, ah mihring mimal erawh chuan kan inlam fu lo palang tih ka hlau va, kan thahnem a kan puitling tlang a, kan inhmelhriat tharna te pawh a ni zel bawk ang a. Vawiinnia kan chhung inkhawm chhima lo kal kan Minister te khawngaihin an thut hmunah lo ding teh se. Aw, kan hmu thei ang chu maw, a lawmawm e. Kan mla te lo ding leh ila, mla te, umm, a lawmawm e. Tichuan, kan board chairman lam te kha lo ding leh sela, aw a lawmawm e. Corporator kha kal kan awm tura khan ngai a, pu ber thusawi a nia. An awm chuan aw awle a lawmawm e. Aw, chuan khawpui, Aizawl khawpui pawn atanga chhung inkhawm chhima lo kal te an ding leh ang aw. Aw, a lawmawm e, a lawmawm e. Chhung inkhawm hi party dang kan an lohna pakhat a awm a, kan ngai pawimawh a, a lawmawm a ni. Party dang hi chuan a thau sawh tumin chhung inkhawm lo lai hian ngai pawimawh thei em em a, keini hi chu chhung inkhawm lo hi chuan thau sawh teh vak hi kan tum lo vangin party hi party office hi party dang angin kan lun ve lo a, rorel lai kan nih lai pawh hian chhung inkhawm na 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 hi chu ni dang hun dangah pawh ngai pawimawh zel ila kan thuthlung lakna a ni tih hria ila. Thuleng vak a lo tam thin a, kan thusawitute hi kan Minister mi pawimawh tak tak, thudik leh thil hria te an nih zawk avangin kan thuthlung lakna hnar a ni tih hria ila, chhung inkhawm hi ngai pawimawh deuh deuh zel tih ang u. Tunah chuan mi thar lawm luh programme kan hmang chho turah ngai ila, kan mi thar lawm luh tur hi eh, Pu Lalhmangaia Renthlei Hunthar veng a ni a, amah hi VC kan tih hun lai a ta tawh. Tuna Local Council kan tih thleng pawha Hunthar vengah chuan tling ve reng thin. Local Council Chairman te pawh lo ni. Chutianga mnf hun lai pawha mi tangkai tak a ni a, vawiinniah hian kan zingah min rawn zawm thei hi lawmawm kan ti a, thil tha duh, thil tha hria ah amah pawh kan lo pawm nghal tawh dawn a ni vawiinni atang chuan. Hei, kei phei chuan amah hi ka hriatna a rei tawh a, kan khawchhuahna lam hi tuichang ral ve ve in khaw thenawm kan ni a, Local Council Chairman a nih lai pawh hian. Sawrkhar hna kan thawh lai pawn khawtlang tana theihtawpa pen thintu mi tangkai tak a nih avangin kan indawr fo thin a ni. Amah hi ka tan phei chuan mi thar a ni lo va, vawiinnia erawh chuan huang khatah kan lo lawi ho dawn ta a. Amah hi lo ding phawt sela, nangkil ding tho tur mah ni se, kut veng teh ang. Nakinah thusawina hun pawh a rawn nei anga, tunah chuan a lawmluhna hun hmang tur leh thusawina hun hmang nghal turin Pu Ke Sap Danga kan Minister i lo sawm ang u. Pu Chairman leh Minister te, an mla te, Valupa Council hmel hei kan hmu a, tin hei Executive Corporator hmel kan hmu bawk a, kan Board Chairman te, tin kan party hruaitu te leh Lamsen a ni lo ve. Khawpawn atanga rawn chhimtu zawng zawng te, ah lungrualpui zawng zawng te tin thuai bung tawh mai ang in za vaiin chibai kan buk cheu a ni. Ni dang angin ah thusawiah tang vakin ka ti chiam thei dawn lo va, ah. Ka hrawk te hi dim ve ngai khang lang a, a te a te in chuvangin kan dim veng a, thusawi a ngaihnawm lo zo vek ang tih pawh ka hlau ang reng a, tin kan thil tih tur hi a lawmawm a hlimawm bawk si a, ka hun nen an lo in tawng remchang hi ka lawm tak zet a, Pathian remruat te pawh nih ka ring a. Kan bial chhunga mi kan pachal ah eptu lama awm laia kan mi hrat khawkheng ah a hmel hi ti tha vawr ringawt a, ah lam tanga kan it a kan hel kan hel ah kan sawm that ngam si loh kan it si kha vawiinah hian sawm loh lai takin. A rawn phawng ta a ni a, kan lawm tak zet zet a, ah chuvangin thusawi hma han lawm luh hi a chak awm a ni. Ah khawngaih takin a chanchin tawi te ka sawi lai hi chuan lo ding sela tha awm e. Umm aw hetah hian Pu Lalhmangaih Renthlei. Upa Zakhuma let fapa a ni a, hun thar veng a ni. Thiamna lamah chuan Political Science-ah BA Honours a ni a, mnf General Headquarters-ah General Secretary Secretary a ni a, All Mizoram Village Council Association-ah pawh Secretary a ni. Tunah hian Hunthar Village Local Council-ah Vice Chairman, no, Member a ni. Tichuan, Hunthar veng tana sul hnu 2026 Aizawl Municipal Corporation Election-ah khan mnf Official Candidate, a ni a. Tin, kan ngaihthlak tak ang khan VC hun lai atangin term kua a zawn a ni. A zawnin term kua hneh takin a lo tling tawh thin a ni. Khawtlangah pawh YMA-ah Term sarih ngawt OB-ah a lo tel tawh thin a, tunah hian advisor a ni mek a ni. Mi chi hrang hrang thlir hrang ngai lo leh party bil anga tumah duhsak bik nei ngai lo veng mipui ten an ngainat em em, an ngainat rawn in tina mahniin ang maia tlangnel thiam a ni a. Mi duham ngai lo mite tana inpe thin a ni. Vawiinah hian Zpm party-ah kan lo lawm lut dawn ta che a, he pawl thil tum te hi kan han hrilh hmasa duh che a ni. Zpm pawl thil tum te chu pakhatna ram rorelna Pathian ram tundin, pahnihna sorkar kalphung thar mipui sorkar siam, pathumna ram hnam leh sakhaw himna tura beih, palina Zorama politics khelh dan thianghlim lantir, pangana Rorelna dik a awm theihna tura thawh parukna sorkar leh party-ah a huhova rorelna, collective leadership, lantir pasarihna, Zofate rorelna pakhat hnuaia dah tura beih tih te a ni a. Heng hi hre lawk vekin tihian kalphung thar mipui sorkar, din tumtute, din mektute zingah rawn mi tangkai tak ni turin i lo pen chhuak hi kan lawm tak zet a, kan lo lawm lut che a ni e. Han chibai theuh te pawh a chak awm nain eng nge ni tihian tawk mai rawh se aw awmpui nei ale lawm e hei a rawn tawiawm tu te pawh hi hun thar venga kan unit president leh ho te leh local council a kan member te ho an ni a. Thil ngaihnawm tak Local Council member te kha khawngaihin han ding teu le, hun thar veng Local Council member te. Tikhan a ri ruang chu kan hre thei mai awm e. Member pasarih an ni a, 3-4 in kan chak lo thin a, tunah chuan 4-3 in kan lehthal dawn ta a ni. Tichuan Hemi inkhawm zawhah hian ka la hrilh chuang lo na ka office lamah te kan han leng thlang a thingpui te kan in ang chu. Awle. Vawiinah hian sawi duh ka ngah em em mai a, amaherawh chu a tawi thei ang a sawi kan tum ang a, pakhatnaah chuan tun hnaiah AMC inthlanah Pathian leh mipui ten hneh takin chakna min pe a, kan thlauh palh tak te kan rilru in a hre reng a, chuti chung chuan politics record ah chuan lawmawm tham tak mai hnehna kan chang hi a lawmawm tak zet a ni. Hei hi Pathian leh mipuite zar a ni teh meuh a, chutih rualin unit level-a kan hruaitute thahnem ngai taka in thawh vang a ni a, tin block hruaituten kan huam chhunga kan unit te kan chawh phur thiam vang a ni bawk a, chumi tangrual chuan hnehna min lo pe ta a ni a. Tin, Lunglei atangin kan councillor te thahnem ngai takin an rawn campaign a, chung zar chu kan zo tel bawk a. Tin, bialtu mla te an thahnem ngai em em a, an huam chhunga an bial chhunga corporator tura candidate te an thlawp thain theihtawp an chhuahpui tak meuh meuh a, chung vang te chu a ni a, chung zawng zawng lo khaikhawmtu headquarters atanga kan hruaitu te, tin ministry lama kan leader kan chief minister te kan zavaiin thahnem ngai taka kan thawh tlan avangin he rah hi kan lo seng a, tin kan corporator candidate ho te pawh an chhuanawm tlang em em a. A hun lai pawh khan kan sawi thin a, kan corporator candidate te hi an za vaiin eng hunah pawh kaihthawh phawt a, tawngtai tura sawm ngam thiau an ni a kan ti thin a, chungte chu Pathianin mal a lo sawm ta niin kan hria a, kan za vaia thawh rimna rah kan tel a ni. Hetianga lungrual taka kan thawh zel theih chuan Pathian leh mipuite zarah hnehna hi kan chang zel ang tih a beiseiawm tak zet zet a ni. Chuvangin lawmthu kan inhrilh tawh nual chungin tukinah hian han sawi nawn leh lo thei lo niin ka inhria a, chu chu lawmthu kan sawi a. Hei a hmingin kan hotuten UD and PA ah mawhphur tur ten min han dah ve a, UD and PA peng pakhat a hnathawhna hmanrua institution a nih avangin kan han inti thu leh zual te pawh hi a inhmeh ve tho te hian ka hria a ni. Awle, vawiinah hian thuthar sawi ka tum lo va, ka rilru a khat mipuite rawngbawlna atana mawh kan phurh ve na ki atanga ka rilru a khat inhriat tawh hnu tho sawi nawn leh ka duh a, thil pahnih sawi ka tum a, pakhatna chu tuiluan kawr a ni a, pahnihna chu Police leh Home Guard lak a ni. Pakhatna tuiluan kawr chungchang hi a tawi thei angin kan sawi dawn chhin ang a. Hei Mizorama khua zawng zawng hi tlang chhip a awm deuh vek kan ni a. Tlang chhipin a lo daih lo a, tlang pangah kan thang a. Aizawl khawpui hi han mitthla tai la, a tlang chhip kan luah khat a, tlak lam leh chhuah lamah tlang panga awih panga kan za vaiin kan awm a, lei min kan hlau em em a, ruah sur loh lai pawhin min mai thei dinhmunah hian kan ding deuh vek mai a ni. Google Map vawi khat chu ka en a, chu chuan lei hnuai lam thla hi a rawn ti lang a. Aizawl khawpui kan awmna hi lung chin kha rawn lang a, lei chin kha a la pawp a, a hmuh hrehawm khawp a ni a. Lung khawk rawk kara lei chumi chungah chuan heti khawp a bit hian kan awm a. Survey tuten an survey dan chuan Engtik lai pawhin concrete in mi 260 velin an sa reng tih a ni. Sa zo an awm a, sak bel an awm leh a, englai pawhin mi 260 velin concrete in an sa a. Chuti nih chuan concrete in pakhat rih zawng hi han chhut ta ila, chutiang let 260 vel chuan Aizawl khawpui hi Kan rih belh tir ngat ngat tihna a ni. Chuan a lehlamah ve thung tui kan pam a, tlawng tui te kan pam chho va, Aizawl khawpui chhungah hian nitin tui litre makta duaih 48 kan hmang zo. Chu chu kan tui hman hi khawiah mah Luang lovin leiah lei chunglang chiah turin kan chhuah hlawm a ni. Chu chuan khawpui chhungah hianin min a siam nasa ta em em a, kum tin hian kan lei minna lai hi a mak telh telh a nih hi. Tun hma te chuan a ni chiah lo va, kan tam telh telh a, a rit telh telh a, tui kan hmang tam telh telh a, chu chu tuna kan dinhmun hi a ni. Chhutna chi khat leh ah chuan darkar khat chawl lova ruah a sur hian ni khata kan tui hman zat aia tam hret hi A lo tling hman thin a ni, a lo tling hman thin a ni. Chung chuan kan lei chung thawleng tak mai a rawn chiah ta a a ni a. Mahni lawka mla te leh Corporator te nen kan meeting ho va, kan mla fund te pawh hi leh kan Corporator uat fund te a tight fund hmanna tur bik rawn ruat a nih loh chuan mahni bial chhung mahni uat chhung theuhah hian tuiluan kawr siam a ti ni a teng u tichuan kan khawpui hi kan lo chhan him thei ang tiin kan insawm a. A mla fund te kha UD and PA in kan va chuh pui a ni lo va, anmahni area ah khan an duhsak zawng te hna an pek in tuiluan kawr siam turin ngaihtuahna lo hmang se kan duh a. A rem ang angin ruah sur apianga tuiluan theihna zawng zawng hi lei a lut lo va, A, tui kawra luang turin lo siam ula, a, a pawhkhawm dan chu department in kan rawn zawng dawn nia kan ti a, kawr lian hi department in kan lo tum ang a, kawr te kha mla fund leh corporator fund te in lo tum ula, a, a kham phei zawng a ni emaw chhuk zawng emaw rem remah khan kawr lo siam tawp mai ula, amaherawhchu in kawr siam dan tur erawh chu bithliah kan duh a. U ang hian thir in elh kawm ang a, concrete vekin in ti tur a ni. Lungrem mai mai a tih chu a kum thum a kum lina ah sazu bu ah chang zel a, a hlauhawm ting mai a. Chuvangin concrete vekin in ti dawn nia tiin kan inchah a. Chu chu tunah hian kan mla te, kan corporator te pawhin An rilruah an thun hle niin kan hria a, kan lawm em em a. Kawng sirah kawr nei lo, side drain nei lo zawng zawng, mahni bial chhunga mi side drain lo siam tawp sela, kawr te deuhah lo luang lut ang a, kawr te deuh chu kawr puiah luang lut ang a, tichuan kan khawpui hi ruah leh kan tui chhe paih te ina a tih chhiat theih lakah kan veng him dawn nia tih kha kan thupui chu ni ta a. Tu tan mah ni lo keimahni tan he sorkar sum hi keimahni tan direct in i hmang teh ngu tiin kan insawm a ni a. Tichuan kan rilruah hawn theuh ila kan duh khawp mai a, kan mla te hnenah pawh hna hmuh awlsam dan ber chu kawr siam lo dil rawh u. Corporator te hnenah pawh a step emaw, a vawn ban emaw, eng emaw, lungrem lam emaw ai chuan kawr siam lo dil ula in hmu chak ber ang tih kha kan inchah duh a ni. Tin, fund eng eng emaw te reuh te te composite work te composite fund te kan han neih ve ho zawng zawng pawh hi tichuan kawr siam nan mla te hnenah hian pek kan la tum zel a ni. Chutianga kan zavai a thahnem ngai taka kan tih char char chuan kum 2033 ah hian Aizawl khawpui hi kawrin him khawpin kan siam thei ang tih kha kan mithiam ten min chhut chhuah sak dan chu a ni a. 2033 ah Aizawl khawpui ti him tur chuan 2028 inthlanah kan tlin leh ngai ngei ngei mai a ni. Chuvangin a Aizawl khawpui hi leimin lakah him se tih duh zawng chuan zpm vawn mai tur a leimin hi a pawi lo ve kan tih nih chuan a dang te pawh vote ila a pawi lo ve. Chu chu tuna kan dinhmun dik tak hi a ni e. Tichuan, umm, thawh khatna kan ti mai a, kan fund source chu Saski a ni a, Saski-ah kan zuk dil a, ah, thawh khatna atan nuai, ah, Vaibel si 61 mian rawn pe Aizawl khawpui tan, District dang khawpui tan Vaibel si 41 min pe tawh bawk a, chung ho chu tunah hnathawh nan kan hmang a, a zat ve ai tam kan zo tawh a. Chuan a thawhhnihna tur hi min rawn pe leh tawh a Vaibel chhe 35. Chumi hmang chuan kan mithiam ten an han survey a Aizawl khawpui hi a lei mual tawlh che mek ho te hi hna hmasa ai nei ang u tih an rawt a. Tun tumah hi chuanin Zuangtuia. kan problem lian pui 132 kv substation ti che thin tu saw tihdam kan tum dawn a ni. A dawt leh ah chuan Zuangtui leh Thuampui inkara lei min lei tla hniam kum hlun saw saw a ngaih pawimawh a nih chhan chu kan ei bel kan kudam kawng a nih vangin. Tin, khutah Am veng leh Ramthar veng inkara kawrah khuan tian lei tawlh a awm thin a, chu chuan Am veng lama a nek a pawt thla bawk a, Chhinga veng a pawt thla bawk a, Ramthar veng leh Aizawl veng lai te pawt thla bawk a, a la dam hlei thei lo va, hei hi han tih belh hlek ila a dam thei mai ang tih kan rin avangin chungah te chuan kan han dah deuh a. Tin, veng hlui leh Assam Rifle hmun hlui inkar dakin kawmthlang vel hi lei khi lei che hlauhawm tak a awm a, hei hi han hmachhawn kan tum bawk a. Tin, hlim en chhe vel chu sawi ngai lovin kan hre tlang awm e. Tin, hun thar venga lei tla hniam kawng ti che buai thin tu hi chu kan do hneh thawkhat tan lo mawn chu aw tiin thawhkhatnaah khan hmun hniah drain lian pui pui siam a ni a, kan thawk mek a kan la zo lo deuh a, a thawh hnihnaah chuan helai hi chu enthlak zingah tel sela la tel lo sela tih rawtna a awm a. Tin, veng hrang hrangin thlanmual min thlanmual tawlh kan nei deuh vek mai a, heng ho hi thlanmual venna atan a thawh hnihna hi chu telh ni bawk sela tiin thawh hnihna vaibel se 35 hi chu hmun 44 ah thenin chutiang vel himna tak tak buaina kan tawh mek laka himna atan kan han zuah chhin a ni. Tichuan kan mithiam te chuan Aizawl khawpui hi uluk takin drone nen a thla an han la a, kawr te deuh awmna tur te, kawr lian deuh awmna tur te vaiin tunah hian a thla an la chhuak vek tawh a. Chu chu uluk deuhin kan han rem tha ang a, kan mla te leh kan corporator te hnenah kan pe vek ang a. I bial chhungah, i uat chhungah heng heng hi kawr siam tur a awm a, mla leh corporator ten in duhzawng te in lo pek thuah lohna turin lo in hre pawp ula tiin lehkha mawi siam kan tum a, chung chu hun rei lo teah kan sem thei dawnin kan hria a ni. Tin, tlang panga awm e ti lo hian kan kawr lian thenkhat ho hi chu a chung a kawr han siam a, a chung han khuh a, car te kal theih na tur hi a awm thluah hian kan hria a. Chuvangin kawr lian ho hi chutianga hman theih tur chu a chung khuh vek a, motor kal theihna Chi chu motor kal nan four wheeler ho a kal theih loh pawn two wheeler tal an kal theih chuan two wheeler kal nan two wheeler em pawh kal theih loh pawhin step tal siam ila inkal pawh nan tiin he kan tuiluan kawr project hi kawmchhak kawngthlang te inkal pawhna atan kawng remchangah hman nghal tum a ni. Hei hi kan tih zawh vek hunah chuan kan kawmchhak kawmthlang inlen pawh tura hetia va hel ngai lo hian kawng tawi remchang kan neih theih phah kan beisei a ni. Chu mai a ni lova Aizawl khawpui hi a fai phah sawt dawn tih a chiang reng a ni. Drain awm thatna veng reng reng a fai tha zel tih kan hmu a, tin kan fai chuan mipuite kan hrisel sawt dawn bawk a ni. Inkalpawhna atana tha a, faina atana tha a, himna atana tha a, hriselna atana tha bawk a. Thil tha tak tak kan mamawh em em pali neih tumin drain siam hi kan han tuak chhuak a ni a, a hmingah pawh Mission Urban Drain tiin kan vuah a ni. Project mai a tawk lo a, kan mission ni rawh se. Hei missionary kan tir chhuak thin a tum lianpui neiin khatiang khan. He himna atan te, faina atan te, inkalpawhna atan te a that dawn avangin mission tiin kan vuah a ni a. Chuvangin he storm drain mission hi chu kan mla te leh kan corporator te mai ni lovin mipui te pawh hian tih tak zeta kan lo vei a, kan lo hawn kan duh a, inhlawhna atan, induhsakna atan a tha em em bawk a, a awl bawk a ni. Drain siam chu kan za vaiin kan thiam, hlawhfa ruai mang lo pawn unit pawn kan thiam, chu chu kan kan tha kan za vaia kan sawr khawm theihna tur a nih avangin tangkai em em dawnin kan hria a ni. Le kha kha drain lam chu tuilawn kawr lam chu lo duh tawk ta ila, a pahnihnaah chuan home guard ka sawi duh. Tunah hian home guard hi India sorkarin kan population milin state tinte phalsak theih chin an siam a, Mizoram in a kan neih theih min phalsak zat chu 1200 vel a ni. Tichuan, tunah hian post 94 a ruak a, hei hi hna dangte anga DPNAR emaw, Law emaw, Finance emaw a Phalna lak ngai a ni ve lo va, Home Guard khan direct in kan zuar chawt thei a, Home Department a ni a. Tichuan tun advertisement a chhuak tawh a, la hre lo kan awm palh hlauh chuan Home Guard advertisement a chhuak mek, chu chu in tu in fa te tan lo hual ula lo zawng chhuak ula. DC office ah form a lam thei a, tin kan mobile phone atang pawhin soft copy a awm a, chuta tang chuan a lo print out thei a, mahse DC office ah theh luh tur a ni. Matric pass chinin dil tur tih a nia, tun hma chuan pawl riat pass chinin an dil thin a, dan ding laiah matric pass tih ni rengin pawl riat pass chin kha an lo la thin a, advertisement a awm ngai reng reng lo va, mi thil ti thei deuh ten Home Guard Commandant hnenah hei lo la rawh an tih tling khawm kha tunah hian kan neih mek te hian ni. Hmeichhe kua ta a awm a, amah erawh chu Sanction post atanga 2% tih a nia, Sanction post atanga chhut khan Tuna kan hmeichhe neih lai mek hian an kuata a let zetin an lo luah khat lawk a, chuvangin tun tum atan chuan hmeichhe tan seat chuh tur a ruak rih lo va, a pawi khawp mai a, hual tha deuh deuh kan ngah tehlul nen leh pekah chuanin hmeichhia deuh hlir kan la mai thei a ni. Tichuan tun tumah chuan mipa tan dil tur a ni. Heti advertisement chhuah a nih hma pawh hianin pawng dil ringawt hi sang tel kan awm tawh a. Graduate hlir pawh la dawn ila kan daih em em ringawt mai a ni. Mahse, Home Guard te chu sap tawng thiam viau avanga tlin tur lam chi kha a ni hran lo va, mi chak kan mamawh a, silai pu tur an ni a, tlaivara ramhnuaia pawh duty huam an nih a ngai a. Chuvangin matric pass china rehbun hi a tawk e, matric pass chin hian dil thei sela tha ang e tiin chutiang chuanin an han ti a ni a. Tichuan written test a awm dawn lo va, physical zuan san leh zuan thui leh tlan kha han mark a pu dawn a. Chuvangin Kan duhsak zawng te kan thun theih dan tur chu tlan lo zirtir tlauh tlauh mai teh u, zuan san te. Chutia nih loh chuan A tlan ber a zuan ber an tlin miau loh kha chuanin a a tihngaihna a vang dawn em mai a. Chumi dawtah chuan an intelligent te a eng nge ni an biang biak thiam zawng te teh nan interview te chu mark tlem te puiin a awm ve tho vang. Chumi pahnih chu tehfung tur chu a ni a. Kan hriat reng tur chu Home Guard hi India ram pumpuiah dan ding lai chu Home Guard volunteer reng reng kum thum atan lak tur te a ni. Kum thum atan chauh lak tur a ni. Amaherawh chu chhawr zui zel tlak an nih chuan an service extend theih a ni ang a, kum sawmruk an nih thlengin extend theih a ni ang tih a ni a. Lak sual palh an awm a nih chuan kum thum An bat liam kher lovang. Eng huna pawh chawlh tir theih sorkar hnathawk dang ang an ni lova, volunteer an ni a. Chuvangin Home Guard hi a nih dan tur dik taka kan kalpui chuan institution tha ber thu awihna hmun, mi inchherna, nungchang inchherna remchang tak a ni. Sing thum dawn lai an hlawh dawn leh nghal. An eng eng emaw allowance te nen chuan sing thum vel an hlawh pha daih dawn a. Chuvangin hna tha ah chantir kan tum a, tun nakin lawkah chuan Home Guard a mite ngei hi a ni, Chawkidar ah ka duh, Peon ah ka duh, LDC ah ka duh, Officer ah ka duh te an la ti dawn. Chutiang atan chuan Home Guard hi institution fel tak nungchang chher chhuahna hmun atan siam kan tum a, chuvangin kan uluk em em dawn a, tun tuma tun tuna kan recruitment atang hian theihtawp chhuahin Home Guard hi training tha, a tula ral do thei, a tula tui lut thei, a tula kang thelh thei. Hemi social works chi hrang hrang, voluntary works chi hrang hrang thawk thei tur, ral do a ngaih huna hmatawng thei tur chutiang chu an ni dawn a. Tichuan, kum thum an tlin apiangin an nungchang leh an achievement kan en ang a, chhunzawm zel tlak chuan an chhunzawm zel anga an duh phawt chuan chutiang chu Home Guard kalphung hi a ni a. Tun hmain kan lo hmang fuh lutuk lo va, tunah pawh hianin chhangchhe nu silai han put tir dawn a hlau zawk te kha an la awm thluah mai a, kha kha tlem chuanin a tum a thelh deuh niin kan hria a. Tichuan he Home Guard institution hi training na hmun ropui takah chantir kan tum a, a training na hmun te chu kan han nei tha em em khawp a, CTI khi Sesawng rama mi khi kan hmuh tawh nualin ka ring a, duhthusam a ni deuh mai a, khumi jungle warfare an train na vaireng te ami te ai khuan a rem lo bik chuang lo. Chuvangin theihtawp chhuahin Home Guard hi hmun ropui takah chantir kan tum a, chuvangin Police hna hi an thawk thei teuh a ni. Heng traffic ah te phei chuan hemi recruitment kan zawh hunah hi chuanin Aizawl khawpui traffic hi Home Guard luah tir deuh vek kan duh a ni. Police lam an lo indaih phah ang a, chuanin tangkai takah kan hmang thei ang. Le, kha kha Home Guard chanchin ni se la, Police ve thung. Tunah hian nikum lama kan lak te kha mi 254 PTS ah Thenzawl ah sawn an train mek a, July tha hian an train zo dawn a, kar hmasa khan kan va tlawh a, ah an an kawngkal pen thum lek pawh va hmu ila an discipline a tha tih a lang reng. An ban vai dan atang pawn a dang daih. Gate puiah mian lo dawng sawng a, an hmuhnawm em em mai a, an salute tih dan zawng zawng te, Guard of Honour an lo ti a, Hmun dang dangah kan dawng fo, tun tuma trainee te train mek tena an tih dan mawi danglam zia chu an tih dan step kha a danglam a ni chuang lo. Kha step pangngai reng kha hmuhnawm bikin an thiam tlat a ni. A chhan chu recruitment atanga lo piang chhuak a ni. Recruitment kha kan duhthusam aia nasa fe a thain kan ti a, a keimahni pawn kan zo lo lek lek a nih kha maw? Amaherawhchu a rah chhuah erawh chu in va hmuh ve tan ka it khawp mai. Mizoram Police culture hi sawmi te hmang sawn kan reform thei dawnin kan hria. A lawmawm em em mai a. An camp chhungah kan han lut a, ka kalpui pa khan a sawi thiam bawk a, lungte zawng zawng hi awmna tur dik takah awm vek e tia lo. Chutiang khawp chuanin tuna kan train mek te ho sawn saw hmun saw an lo luah lum thiam a, an hotuten an zir a ni bawk a. Chuvangin thil tha a bul tan hi a inchhir awm loh. Thianghlim taka lak hi a inchhir awm loh. Chu chuan rah tha a chhuah a, a teltu tur chu keimahni sorkar leh sorkar party te hi kan ni tho tho. Ram siam tuma politics khel theuh kan ni a, Police hlawm khat lakah ram kan siam chiang khawp mai a, chuvangin chhuang takin sawsa chu kan sawi zui theiin ka hria. Tichuan, tunah hian kan sorkarin Home Department hnenah Police silai keng chi 200 leh tiang keng chi 150 lak min phalsak leh ta a ni. Tichuan, Police kan han inbuatsaih, Home Department ten inbuatsaih char char a, a inbuatsaih zawh ve leh Police post ruak 350 hnawh khat turin kan thalaite a intihsiak leh dawn a ni. Tichuan, kan tute, kan fate tun atangin an lo inbuatsaih lawk thovin ka ring a, a inbuatsaih mek te pawhin a lo inbuatsaih ngawrh leh zual sel a. Tun hmaa kan lak thin dan ang ni lo thil pakhat awm chu hei Excise Minister kan zingah awm a, sorkar phalna la nge la lo ka hre lo, physical Physical test ah mark a lo put tir niin ka hria a, a tha em em mai a, entawn kan tum a ni. Tun hma chuan physical a intihsiakna kha qualifying round, qualifying round ah an lo hmang thin a, tunah erawh chuan Qualify chin lak nan kan han hmang phawt ang a, a qualify ho khan eng anga zuang sang thei nge nih an in el ang, a zuang sang sang in mark an hmu hnem ang, zuang thui thui in an hmu hnem ang, qualify rau rau ah khan an mark hmuh an mark chhawm a inzat lo zung dawn a ni. Tlanah pawh a tling tawk tawk leh tling fe te kha chu an mark a inthlau tawh ang. Chu chuan mi chak kan hmuh phah kan beisei a ni. Khawi state ah mah an ti lem lo, mahse tul kan ti tlat a, chuvangin tih kan tum a ni. A ruk tak chuan kan la inhnial a, mark put tir duh lam kan chak dawnin kan hria tih a ni chu. Tichuan Mizoram Police ah a second batch tur te ti ta mai ila a tak takah chuan batch 71 na ni dawn a, keini term ah chuan batch hnih na ni dawn a, batch khatna te ne te ang tluk a tha a an hrin chhuah leh kan inbeisei ang a, a hma 260 259 te leh tuna 350 te nena kan han inchawhpawlh chhoh chuan Mizorama Police hmel hmang. a lang kuar improvement nasa tak a awm theih kan beisei a, chu chu kan thalai te pawhin thianghlim taka lak a nih beiseiin theihtawp chhuah a an lo inbuatsaih kan duh a, nu leh pa te hian kan tuipui kan fuihpui kan fuih thiam a pawimawh a, ah kan chhungte minister a ni ve bawk a, exercise lak vak a ngai lovang tih lam kha chu ngaihtuah lo ila, kha lam kha chu tlak a awl khawp mai a, chuvangin Theihtawp chhuahin thianghlim taka a tling tling te lak kan tum leh dawn a, keini party hi zawng sawhthing kan buk pawn kal hmasa sa kan buk kha maw, khatiang zel kha kan kalphung hi nia tiraw pu hma. Chuvangin in rawn awm ve mah nang a nuam i ti hle ang tih kan ring a ni. Tichuan, theihtawp kan chhuah tlang anga tawngtaina nen sorkar kalphung thar, mipui sorkar, ram rorelna Pathian ram tung ding tur kan intiam ang thlapa a din zel theih nan kan za vaiin kan tang tlang dawn nia ka lawm e. Kan hotupa thu thar ka sawi dawn lo a ti nang a, vawinia lo kal a tam ber tan chuan thu thar thu bengvar thlak a ni tho tho mai a, a lawmawm hle mai. Hei kan van nei a, kan thusawitute, kan minister te an lo ni tlangpui a, kalkhawm te, chhung inkhawm a lo tel te, thingpui min hlui thin a. Vawiin ah pawh hian thingpui kan inho leh dawn a, a buaipuitute lam khan he inkhawm banah hian pawna kan chhuah darh hmain rawn sem nghal theih turin ruahmanna lo insiam se kan duh a, tin kan thingpui sem a fel zawk nan te tia kan thut hmunah khan tho kang mai lovila thingpui kan in lai hi chuan lo la thu hram hram ila, chuti lo chuan thingpui sem a buai a hun a rei duh thin a. Kan hotute thlalak pui duh kan awm pawhin thingpui kha chu nghak deuh hram hram ila a thawm e, kan felfai zawk nan. Tichuan hei zpm chu kan van nei hle mai a, kan hotute an tang a, thil tha tih hi kan dinchhan Kan inelna a ni a, kan thil tha tih kan hotute thahnem ngaihna atanga thil tha kan tih aiin Zoram hmel a danglam chho mek a, kum hnih leh a chanve chhungin hmel thar tam tak Zoramah a lo thleng tawh a, kan Minister te pawh an fak awm tak zet zet a, chumi hria chuan mi tam takin zpm lam an lo hawi a. Chumia chuan party te pawn thahnem kan ngai zual zel a, mi thar pawh a khat tawkin duhawm tak tak kan nei zel a, vawiinni ah pawh mnf pachal hrat khawkheng veng chhung leh a thlen tawhna china mi tangkai leh mi tlawm ngai mi tha tak mai kalna lam apianga huhang neia kha kan han chhar thar leh ta a, a lawmawm hle a ni. Tunah Pu Lalhmangaia Renthei a duh zawng te chu tawi sawi turin i lo sawm ang u. Pu Chairman, kan Minister, mla leh party worker zawng zawng te Hmasain lawmthu kan hrilh cheu a ni. Mla Trump hnih thum vel kal ta inthlan dawn apiang hian Pu Geraldine Liana khuan Pu Hma lo lut rawh kan sorkar dawn nia ti ziah inthlan zawh hi chuan a ngawi leh daih a, tun tum hi mi sawm ta reng reng lo a sorkar tak vang a nih ka ring a, chuvang chuan ka rawn in surrender a ni deuh ber a. A chhan chu hei hei kan corporator ma hruaia te a hmelhriat sa ka ngah teuh a, kan bialtu mla pawitu tum ka rawn luh dawn hian ka dawr chuang lo a, unit hruaitute hnenah ka sawi a, Ti hian a takin kan han ti hlawhtling a, a va luh dawn a chutiang khatiang tih vel kha in party zia vak ni lo hian ka hre deuh a, ka zote tak ngel pawh saw ka hrilh lo a ni kan Minister PA. Ka rawn luh dan hi chuvang chuan a fair khawpin ka hria a, ka rawn in surrender a nih ber chu. Amaherawh chutia han luh dawn chuan term kua lai VC te, Local Council ah te, mnf, in duhsakna min lo pe a, AMC a te pawh official candidate te kan ni a, thahnem ngai taka min vote tu te chu an rilru pawh nang a, min dem pawh ka ring a, chung te chungah chuan thupa erawh chu chawi tulin ka hria a, amaherawh chu mipa kan ni a, ngaihdan kan nei ve si a, mahni ngaihdan lo anga han kal zel kha remin ka remin ka hre teuh tawh lo va, chuvang chuan tihian ngaihdan dang kan nei ta a ni. Party han awmna han sawn hrim hrim hi ka duh loh dan deuh a ni a, hei ma hruai kha chu mnf Local Council a nih khan a bang tawl mai a, inthlan leh tling mai a, khatiang deuh kha ka nih duh dan a nia. Chutiang ni ta lo chuanin mnf candidate a thlan tling kha ka rawn zpm a, ka tisual em lawng chu maw nuam chu ka ti chiah lo a, ban ve tawlh a inthlanna han face leh te pawh kha a tha mahse la sorkar kan ti buai mai mai a te ka ti deh deuh a. Tin party insawn hrim hrim hi a lo zahthlak vak pawn ka hre tawh lo a. Assam Chief Minister tuna mi ni mek khu Congress pachal a nia. Vawikhat Rahul Gandhi a zuk dawr tumin Rahul Gandhi khanin a ui a pet dawk chhang a chhawpa kha Himanta khu chhuah a pe ve mai a. Khami vang mai mai Congress chhuahsan khaw ni ta. Term thum lai bjp ah khu CM ta mek a. Tin tuna West Bengal CM pawh khu a hma chuan TMC hruaitu lar deuh ih an ring leader zing ami a ni a, tunah khuan bjp in a CM leh ta a. Tin Pu Google a te pawh kan rawn a, America ramah te pawh huan local level vel ai chuan mahni party han thlak vel hian lo uar ve khawp mai a, chuvang chuanin kan inthiam chawp ve deuh a nih chu. Ka rawn luh chhan a chu. Hei inthlan apianga zpm an chak hianin Kohhran hian an pui thin alawm kan tia opposition lam party dang hi chuan Kohhran te chu kan hre vek a, Kohhran khan engmah tih bik an nei lo a, hnathawk tha khan tan a ni mai ni tain ka hria a, chuvang chuanin Kohhran in an bawh viau kha chu hna an thawk tha a ni mai a, chuvang chuanin chu chu ka rawn luh chhan pakhat a ni a, tin corruption ah hian in la hrui viauin ka hria a, ih heng te pawh hi ka rawn luh chhan ih a ni leh a. Tin, tunah hian Mayor kan nei a, Home Minister bial kan ni bawk a, hun thar veng tan hrim hrim pawh khang han thawhpuia kha khawtlang mahni khawtlang bik angin sawi tel a, khawtlang pawh hmasawnna tur leh khatiang kha lo awm zel turah ka ngai a. AMC ah phei chuanin Corporator te nei mah ila Local Council nena inlungrual loh chuan thil hi a khing bai a tam em em mai a, chung ang zpm sorkar ina ram tana hna a thawh that avang leh keimahni hun thar khawtlang bik atana hmasawnna awm zawk tura ka ngaih avangin zpm party hi ka rawn zawm a ni. Tha taka min lo pawm hi ka lawm a, Pathian pawhin mal min sawm zel turah ka ngai ka lawm e. A fair dawn thak thak hle mai lawm awm e. Ka tiang kha keini pawh kan nih dan a nia. ZPM a ka rawn luh dawn khan tuna kan CM te pawh hma daih khan min rawn sawm thin a. A GS dang te pawh khan min rawn sawm a, ka la duh chuang alawm, min sawm tawh lo hnu a lo lut chauh ka nia kei pawh ka inang khawpin ka hria. Awle hei Pu Lalnging lo a hmar kan Minister zahawm tak Pu Tetea thu pawimawh tak sawi tur a la nei ve leh a, ani pawhin hun rawn hmang leh sela a tha ange tunah i lo sawm ang. Pu Chairman, aw a tawi viau ang, nichina kan Home Minister han sawi zawk a kha ania han sawi mai kan duh a chu. Excise Department ina tunhnai kan Constable lak chungchang hi interview kan nei dawn avangin han sawi lan hrim hrim kha a tha a. Mandawah khan ka thusawina khan zpm ho hi mahni pawhin fak thiam lo, kan thil tha tih ngei pawh pu darh thiam lo, sawi thiam lo ka ti deuh cheu a, kan hau deuh cheu a chhung inkhawm a kal kha. A keimah pawh kha ka lo ni reng a. Excise ina tuna kan recruitment rules thar siama hi a hran pahin kan lo ti mai ang mipui ah kan lo puang zar lo a, achievement te pawh lo ni reng a ni tih kha kan hre chhuak deuh a, ih kan la ti ngai miah lovin physical hian mark a pu tur a ni tih hi ka ngaihdan a ni a, a hma chuan physical ah tlan tling zuang tling ho zawng kha an tling vek mai an vaiin mark khat pawh put belh lo an va exam ta, exam a ti tha tha khan interview an hmachhawn leh a ni. Chutia ni chuan Excise Constable ni tur chi kha competitive exam tihna a ni ta a ni. A thiam thiam tho kan la ta a, kan han la chiah a, practical problem kan nei tak a chu Excise Constable kan lak tharah khan engineering background nei te, a then chu M.Com te MA te an ni ta a ni. Sorkar pawisa a hek taka an training zawh vek tawh hnu khan Excise Constable a awm zel khan duh lo a, an bright hlawm si a, candidate sang chuang atanga sawm vel thlan kha chu exam dang an hmachhawn a, an tling leh ta deuh vek a ni. Kan train chhuah ho zawng khan tunah hian min chhuahsan leh deuh vek tawh a ni. Chuvang chuan hei tun hma atanga kal tawh a ni a, an over qualified ve bawk a ni. Chuvang chuanin job satisfaction kan tih Excise Constable ah khan an lung a dam thei lo a, a ai sang an la tlin miau avangin Amaherawh chu a ai sang an la hmuh hma zawnga lo awm lai lawka hlawh hmuhna atan Excise Constable khan hmang ta a ni. Chuvang chuan recruitment rules hi i ti danglam ang ka ti a, vawi engzat nge kan meeting chiah ka hre lo va, sawrkar hnathawk lamah chuan a tih theih loh dan min hrilh a harsat zia, a tih theih loh dan a awm pawhin a tih theih dan kha i ngaihtuah u ka ti lui ve deuh a, chuan kan han ti zel a kan han ti zel a, kan recruitment rules thar awm ta chuan, Mark a physical test kha an han nei ta a, mark 200 a pu ni. Tichuan a hma kan ngaih pawimawh em em written test khan mark 200 tho a pu ni. Physical in mark 200, written in mark 200 kan belh khawm ta a. Chuta tling zawng 46 te chuan tunah hian interview an hmachhawn dawn ta a, a sang 46 in. Tah chuan mi 30 lak an ni dawn ta a, interview ah chuan mark 50 chiah awm tawh a ni. Physical in mark 200, written in 200, interview in mark 50. Chu chu tuna a kalphung hi nia kan hriat ve hrim hrim kha thain kan hria a, ih sorkara a phalna awm zawng zawng kha kan la vek a dan pangngai a tih a ni a. Recruitment rules tharin Excise ah chuan in fit tak tak constable thar tha tak tak kan hmu dawn a, a hna sang ber thawk tur an nih chiah loh avang hian mi fing leh fel ber ai chuan mi fit kha kan mamawh a, chuvang chuan an hnathawh tur nena inmil turin kan han duang a, chu chu tunah hian interview hi June thla chawhma lamah emaw hian an han nei chho dawn a, chuta tang chuan mi 30 an la dawn ta a, chu chu tuna kan kalpui mek recruitment rules thar Zpm kalphung thar mipui sorkar hnuaia ih kalphung thar kan kalpui a ni tih a kha a keimah pawh hian puan zarna chang reng reng ka lo hre lo a, nichina thun sawi khan kan harh ta deuh zawk a, engpawh ni se keini hianin kan hriat a thain ka hria chungte chu kan sawi ve zawk a ni e ka lawm e. A lawmawm e. Hmanni ah khan chhung inkhawm a kal te kha min hmu hawi hai lo viau a kha mah pawh erawh inpuang a, a lo hawi hai lutuk lo deuh nge mawn le ti mai a awl a ni. Kan hawi hai tlang tawh ang tunah chuan awle hei kan hun kan lo hmang zo dawn tawh a, tichuan thingpui buatsaih tute kha lo inring sela kan hun tawpah kan ding anga lal tawngtaina kan sawi rual anga tichuan thingpui kan inho dawn nia lal tawngtaina sawiin ni ding ang ule.